inlar a, zirtirte hnenah an zingah a khawsa a, ni 40 a khawsa a ni. Theihna hnehin a tho leh ngei a ni tih thih chila tlangaupuitu turte an nih dawn avangin a thaw leh chian zia hi a thaw lehna chanchin tha tlangaupuitu turte hnenah finfiah tih chian leh zual nan ni 40 hi a thawh leh tawh hnu khanin hmuh thei khawih theiin zirtirte zingah leh hringte zingah a khawsa a ni. Chuti chung chuan an rinhlelh reng avangin an rinhlelh tih boh nan ei leiin tho leh taksa badiin a mamawh tawh loh teh reng nen an rin theihna turin an sangha te a rawh sak a, a ei sak ngei a. A ei thei mahse He sik leh sa leh ṭam khawvel boruak hianin tho leh taksa body ah hnu hma nei thei tawh lo. Hei hi nakinah kan la zir leh zel tur chu a ni. Tichuan, Olive tlang ah an inthlah liam ta a, an titi lai takin van ah chhum zingah te khianin lak chhoin a awm a. Vawi leh khata bo thut ni loin an mit hmuh hma ngeiah zawi zawiin lak boin awm ta zel a. Van lam ena an thlir lai ngei khan mi pahnih an rawn chhuk a, hei hi Tabor tlang chhipa hmel danglamna tlangah pa van ropuina in a rawn hliah a, chutih laia ding leh vei a mi pahnih lo lang Mosia leh Elija kha an nih beisei a ni. Mi pahnih puan var sinin an rawn chhuk ta a, chu mite chuanin an rawn hriattir ta. Nangni Galili mite u, engvangin nge mak ti takin van lam en chuan in thlir reng a? Vawiin in hmuh Isua ngei hi in hmuh angin a lo kal leh dawn asin. Mi pahnihin Isua lo kal leh tur thu an lo hrilh lawk a kha vawiin a kawtchhuah kan thleng a. Zanin emaw, naktuk emaw, hnakip emaw, a a ni thei reng a ni tun hi, thut thei reng kan ni tih hi. Mosia leh Elijah hi Isua hmel danglamna tlanga van ropuina in a rawn tuam laia lo lang te an ni a, he mite pahnih hian He Krista in a kohhran a taksa body a mi thianghlim te a lak chhoh hunah mi chi hnih te thlalak entirna a ni. Mosia chu thihna tem tawh a ni a, thih thi tawh hnu a ni a, Elijah ve thung chu thihna tem miah lova nung chunga van a lak chhoh a ni. He mite pahnih hian Isua Krista a mi thianghlim lam tura a lo kal hunah Krista a muhil tawh thi tawh te ho thlarau, thihna tem tawh ho thlarau Mosia ang kha thihna tem tawh ho thlarau hi a rawn hruai ve bawk ang a, tin a lo kal leh laia la thi lo nungdama la awm keini ho te pawh kha Lak chhovin kan awm ang a, vawi leh khatah he kan taksa tlawm lai hi tih danglamin a awm ang a. Krista taksa tho leh glorify body hi chung kal hmasa te nen keini ho nen kan sin thuah ang a, chhum zingah te khianin kan chung thu rel felin a awm dawn a ni. Chumi hun chu a hla tawh lo a ni tih hi kan Pathian thu chhuak a ni. Lalpa Isua Krista in a kohhran a lak chhoh hunah enge a tih dawn tih chu Philippi Philippi bung thum chang 20 ah fiah takin kan hmu. Kan awm dan tur chu hmiah zawm lawk rawh u, keini zawng van khua leh tui kan ni. Chumi hmun atangin chumi kan Lalpa Isua Krista lo kal tura chu nghakhlel takin kan thlir thin a ni. Kan thlir thin, nghakhlel taka kan thlir thin Isua, Lu Krista a lo kal hunah. Eng nge a tih dawn min zawm lawk ro. Ani chuan a thawhin engkim pawh ama thu thuin awm tir. Tin, kan taksa tlawm lai chu amah taksa ropui angin siam thar leh. Aw. Chhum zingah a ruala kan lak chho a kan awm hunah tuna Krista Isua thi tawh ho thlarau, mi piangthar tawh thi tawh ho thlarau reng reng hi Isua hnenah van thumna an lo chawlh hmasak avangin glorify body tho leh van taksa ropui hi an lo sin bik lo. Thlarauin an hnen, Isua Krista hnenah an chawn a ni. An lo kal hmasak avangin Aliba thleng hmasa sa sin a ni lo hrim hrim. Chung kal hmasa te chuanin thutiam chu an chang bik lo. Engvang maw? Keini tel lova tih famkima an awm loh nan kan chung thu-ah thil tha leh zual Pathianin a ruat tawh si a. Chuvangin, Lalpa Isua mi piangthar thi tawh ho thlarau reng reng hi van thumnaah Pa ang chhungah thlarauin an chawl a. An lo chawl hmasak avang khan nakina a ruala kan chan tur Isua tho leh taksa body, glorify body, hi an lo chhin hmasa bik lo. Chu chu chhum zingah keini ho nena kan inhmuh hunah van chhum zinga inkhawmpui awm huna van uniform kan sin tur atana ruat chu a ni zawk si a. Chu mi avang chuan Krista muhil tawh thlarau ho te pawh chu a van tirhkoh thianghlim ho nen chuan a rualin a rawn hruai ve bawk ang a. Keini nungdama la awm mek te lah chu chhum zingah Lalpa hmuak turin lak chhovin kan awm nghal bawk ang a, tawtawrawt hnunghawng ber tih rik a awm hunah tichuanin Isua tho leh taksa body, glorify body, kha kan sin dawn a, tichuan amah angin kan lo awm tawh dawn a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chutih hunah chuanin hmelchhe hleihnih kan van nei ngawt ang. Evangelist Patluangtea khan a sawi alawm. Keini Mizo chin ho chu mawng hla ai te nge tih kha mawng fuan si mawng leh chawn inhnaih te te kan ni a tia a ang khawp mai. Kan taksa body pian hmang leh shape zawng zawng pawh hi glorify body kan sin hunah chuanin ti bo a ni ang a, piansualna reng a awm tawh lo vang a. Tichuanin Krista Isua tho leh taksa body ang thlap khanin kan la awm dawn tawh a ni a. Engtikah mah chu chu a chuai ve tawh ngai dawn lo a ni. Chuvang chuan Johana Putara khan Kohhran ho hnenah ti hian lehkha a ziak, Min zawm lawk rawh u, duh tak teh u. Tunah hian Pathian fate kan ni a. Engtin nge kan la awm dawn tih zawng a lang rih lo ve. Nimahsela, amah chu a lo kal hunah, A lo in lan hunah amah angin a awm pangai ang takin kan hmu dawn si a. Tu pawh ama chunga chumi beiseina nei apiangin amah a in amah thianghlim angin a inti thianghlim thin. Johana chuanin Isua a thih hma taksa hmel hmang leh pian hmang engkim a hre vek. Johana phei chu zirtirte zinga hmangaih bik emaw tih awl tak a ni. Isua Krista awm ngheng pha chin kha ni ve a. Isua Krista khabe hnuaia chil per vel te pawh lo dawng pha hial a ni a. Isua Krista design leh hmel hmang leh pungsan leh ruang am zawng zawng pawh kha an hre vek a. Chhun zan nitin inzuia inawm chil tluk tluk na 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 chu a thawh leh tawh hnu pawh khan chhun zanin ni 40 chhung an khawsa ho zel bawk a. Isua in ram chanchin tha a zirtir zel bawk a. Isua a thawh leh hma hmel hmang leh a thawh leh tawh hnu hmel hmang leh pungsan leh ruang am zawng zawng hrefiahtu an ni. Chuti khawpa hrefiahtu chuan ti hian a sawi. Engtin nge kan la awm zel dawn tih erawh a la lang rih lo. Awmzia chu sakawlhin min sehhlum dawn nge, min hal hlum dawn nge, engtia thi tur nge kan nih tih zawng a lang rih lo. Mahse, kan chian em em pakhat chu amah Isua kan hmafaka chu a lo kal hunah amah angin kan lo awm dawn tih zawng kan hria a ni. Amah chu kan hmuh thin, a thawh leh tawh hnu pawh kan hmuh a, a awm dan pangngai ang thlap khan kan la hmu dawn tih chu. Chuvang chuan thlarau a ni mai lo, hmuh theih khawih theih, mahsela hmuh theih khawih theih, lu chhula kan chhawm taksa ni si lo a kha, khawih theih si, rilhlel a, thawm a pawh khanin a khawih a ni lawm ni? Thlarau ah ngai a, an awih thei lo tlat mai a. Chuvang chuan Isuain, Thlarau ka ni lo, muithla pawh ka ni hek lo, Thlarauin ruh an nei a mi rawn khawih ta che u, Thlarauin tisa an nei a mi rawn khawih ta che u. Thlarauin ruh leh tisa an nei si lo va. Mahse ruh a nei a, tisa a nei a, tho leh bari awmzia kha mak tak mai chu a ni. Mahse nu pum chhunga kan chhawm he taksa tawih thei hi a ni si lo va, hmel hmang fel fai vek an nei si a. He taksa bari ni si lo mahsela khawih theih tlat si ropuina taksa kha tho leh Isua ina a sin kha a ni a. Chu chu nakinah amah ringtu a kohren ho zawng zawngin kan la sin tur chu a ni. Chuvang chuanin beiseina lawmawmin min nghak a. Isua a thawh leh hma khan an khen ve a ruang an zalh khan eng nge an tuam kha? A puan puan pan te, hei Arab lam te, Judai ram te, Juda mi ho te tichuanin Muslim lam Malaysia pawh ni tho, mithi ruang reng reng chuan silfai vek a, englo napkin tih mi enge ni khang khan an tuam vek a var kha mithi sawngbawl dan chi khat a ni. A thla tun hma mite an lo hmang fo a, Isua pawh a thih hnu khan a ruang chutiang chuan an tuam vek a, thlanah an dah a. A thawh leh hnu khanin a ruang tuamna puan kha a thlep a, lu bul a dah a ni. E, hei ka tho tawh dawn, Mari, puan min rawn lak teh u, a tih lai kan hre lo reng reng. A tho leh tawh, a tho leh taksa khanin mihring thui chawp puan emaw, Kawr emaw, silfen emaw a mamawh thlawt lo. Pathian ropuina in a tuam tlat mai a. Tho leh taksa khan mihring siam chawp puan pakhat mah a mamawh lo. Ropuina a thuam a ni. Chu Isua taksa ngei, tho leh taksa ngei kha thawhlehna hmahruaitu a nih tlat avangin keini pawh nakina kan la nih tur chu a ni. Juda ho hlauh avangin pindan chhungril ah an inkhar khung a, awprasi hlauh avangin chabi in kalh hnan a. Mahsela, he khawvel boundary te hianin tho leh taksa chungah thu an nei thei tawh lo. Chabi kalh leh kalh loh khan awmzia a nei lo reng reng a. He khawvel boruak sik leh sa leh ramri te hian he tho leh taksa body chungah hian hnuhma an nei thei tawh lo va, thu an nei thei tawh lo. A duh leh a bo thut mai a, Emau khua thian pahnih titi ah pawh a va zawm ve mai a, chhang a han phel dawn a han phel a, an mit a lo var a, Isua a tho leh ngei a ni tih an hmuh khan lawmna namen in lawm ta lo va. Tichuan, an hawng leh ta Jerusalem lamah chuan unaute an va pun ta a, Lalpa a tho leh ngei a ni. Mahni lawka Mari te ho ina an tih tih kha a lo dik tlat, keini pawn kan hmu a ni tih a tho leh thuhretu a lo ni ta reng mai a. Chuvang chuan Isua a tho leh taksa body hi nakin kohhran ho kan nih tur chu a ni tlat mai a, amah angin kan la awm dawn. Vawiin pum chhunga Eden sualina a fan he taksa hi chu taksa tlawm, vile body tih a ni, taksa tlawm a ni a, fragile an ti a mi. Taksa engtik lai pawh chhe thei, natna hrina a tihchhiat rup thei, accident te pawhna a vang lai that lai pawhina a tihchhiat rup thei. thlir hmaah phei chuan mihring taksa ruh te hi chu e a lo nem thei em mai a. Chutiang taksa, TB leh AIDS leh natna chitin reng ena engtik lai pawn a ei chhiat thei taksa hi nu chhula kan chhawm taksa tlawm lai a ni a. He kan taksa tlawm lai hi a lo kal hunah chhum zing kan inhmuh hunah vawi leh khatah mit kap mit khap kap lova tih danglamin kan awm mang a. Tawi thei lo, tawi thei hianin tawi thei lo van taksa a sin anga, thi thei taksa hian thi thei lohna van taksa a sin hunah aw thihna khawi nge i tur chu a awm, aw thihna khawi nge i thil tih theihna chu a awm kan ti ve tawh dawn tawh a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvang chuanin beiseina lawmawm leh hlimawm lutuk kan ropuina ni tur chu tunah a hnai ta a. Chuvang a nia, Kohhran ho Krista taksa penga min zawm tirtu khawngaihna chanchin tha hi a pangkhing lehlam a en chuan a hmingah pawh ti ta ah phei chuanin ropuina chanchin tha a tih nge nge kha a ni. He ropuina chanchin tha a tihna chhan pawh nakinah Isua chhandamtu ni kan inhmuh hunah kan ropui tur thu hi Bible Pathian thu vek hian fiah takin a lo hril ta a lo hril ta si a. Chuvangin kan ropuina tur hun leh boruak te hi enin vawiin kan puan mek khawngaihna chanchin tha pawh hi ropuina chanchin tha tia koh nge nge a ni. He ropuina chanchin tha hi ring lo miten an lo hriat ve palh hlauvin he khawvel Pathian Setana hian ring lo mite rilru a ti del a ti. An rilru a ti del tlat avangin an kawng zawh an hre lo a. Chanchin tha pawh khuh a nihna hi ring lo mite ah ni khuhin a awm ni. Korin lehkha thawn pahnihna bung li changa chang ruk, chang thum chang li ah fiah takin kan hmu. Rilru mit ti del a awm tawh chuanin kawng zawh hriat a ni lo. Rilru mit tih der tih tih der ti palh te hi kan zingah in awm hlauh lo. Chutiang chu Pathian zara kan awm hmel lova, a lawmawm khawp mai. Isua Krista vawikhat a lo kalna hi stage one then a nia, stage two a then a ni. One leh two inkar hi kum 33 bawr vel a inhla a. Vawi hnih a lo kal lehna pawh hi stage one leh two a then a ni. One leh two inkarah hian kum sarih harsatna rapthlak el tiang tribulation hi a tla dawn a, kum sarih ai tam emaw, kum sarih bawr vel emaw inkar hi a awm dawn a ni. Keini Kohhran ho reng reng chu helai ah hianin Isua Krista min la chho tawh dawn. Min la chho tawh dawn a ni. Thesalonika lehkhathawn pakhatna bungli chang 18 kan thlir leh chuan, Chuti chuan Lalpa ngei chu Au thawm nen, Vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen, van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista a thi tawhte chu an tho hmasa ang a, chumi hnuah keini nungdama la awm mek a te hi Lalpa hmuak turin chhum zingah te khian lak chhohin kan awm ang a, tichuan Lalpa hnenah kumkhuain kan awm tawh dawn, Bible-in min hrilh. Thessalonica lehkhathawn hi Thessalonica Kohhran member te hi Mahni lawk anga ding an ni a, Kohhran pianghlim te ti loh hianin tih duh dahna rapthlak tak takin a rawn nuai nghal mai a. Kohhran member Kristian nih pawh kha an inchhir an inchhir rum rum mai ni then chuan mahni lawka Kohhran piangthar dinghlim te naupang te rinna kawngah ni si ni si ni si khan. Tihduhdahna chuan a rawn nuai ta hmiah hmiah mai si a. Chumi ah chuan an unau tam tak te an chan a. An hmangaih an unau te kha an hmu kumkhua tawh dawn lo angin an ngai a, an lungngai em em a. Tirhkoh pawl an zawt a ni. Kan unau kan chan tak a te thlarau kha nakinah khang ho nen kan inhmuh leh angem tih thu te theological issue hi an zawt thin a. Tirhkoh Paula chuanin Lalpa a lo kal hunah Krista muhil tawh te chu ama rualin a rawn hruai ve bawk ang a ti. Hallelujah! Taksa kan unau Krista a inzawm si muhil tawh thlarau ho te pawh kha tunah hian thlarau in pa ang chhungah an chawl mek a. A kohhran ho la chho tura a lo chhuk hunah anni pawh a rualin rawn hruai ve ang. Keini nungdama la awm te pawh hi min la chho vang a. Chhum zingah te khianin hmuhna meeting ropui tak a awm tur thu hi Thesalonika lehkhathawnah Paula'n a ziak ngei mai a ni. Tichuan, Lalpa hnenah anni ho nen kumkhua in kan awm reng tawh dawn. Hei Davida in Psalm 23 chang rukah pawh khan a lo hmu sa tlat mai a, Mathei lo in thatna leh ngilneihna in ka dam chhung zawng mi zui zel ang a, tichuan Lalpa inah kumkhua in ka awm reng dawn a ti. Pathian hming fakin awm rawh se. Lalpa Isua a lo kal a min lak hunah Lu Krista nen engtikah mah inthen tawh lovin kumkhua in kan inzui zel ang a. Lalpa awmna hmunah keini pawh kan awm zel ang a, kum sang Lalramah pawh he khawvel Isua chil chhak leh tihduhdah a tuarna hmun ngeiah hian Lalram dinin kan lo chhuk ho vang a. Juda ho erawh chu a unaute dinhmunah an ding ang a, keini hi a nupui duat em em mai dinhmunah kan ding ang a, Isua hovin he khawvelah hian ro kan rel ho dawn a ni tih hi Kan Bible Pathian thu chhuak a ni. Chuvang chuan a rawn kal vawikhatna stage 1 leh 2 inkar hi a awm bawk a. He tribulation rapthlak el tiang lakah hian thupuan bung thum chang sawma ka chhelna thu i pawm tak avang khan Khawvel, mi khawvel zawng zawng chunga fiahna lo thleng tur hun lakah chuan kei pawhin ka humhim ang che. He mi lakah hian keini pawh hi humhimin kan awm dawn a. Chung mi avang chuanin keini khawngaihna avanga chhandama te hi khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna, opportunity, hi kan dawng kan dawng mai a, kan ni hlawh em em mai a ni. Kan ni hlawh zia mai hi nakinah kan hre dawn chauh. Chu mi atan chuan Isua in a hmangaih nang leh kei hi min la ngei dawn a, a van ropuina chhum zingah min seng ngei dawn a ni tih amah khanna atan hian enge min pek kha? Enge min pek kha? A thlarau thianghlim min pe. Mi tu pawh chanchin tha rinna vanga piang thar reng reng te chu Pathian mi leh Pathian hrin an nih amah khanna thlarau thianghlim zakhamna hi kan chhunga pekin kan awm a ni. Chu mi avang chuan hmuh theih lam chhinchhiahna ni lovin hmuh theih loh chhungril lam chhinchhiahna hi vawiin a hmangaih a mi thianghlimte min chhinchhiahna a ni a. Chu chu Setana'n sakawlh lalram din hunah a copy ve anga amaherawh chu lang thei zaruk sawmruk paruk mihring taksa pawn lama ni ve thung ang. Keini, Pathianin a roluahtu atana kan ni tih min chhinchhiahna hi lang thei kan chalah emaw, kan malpuiah emaw, kan hnungzangah emaw, kan banti emaw ni lovin hmuh thei lo khawvel thenawmte pawhin an hmuh phak lo, kan chhungril thinlungrilah ni min chhinchhiah zawk ni. Engkim mai hi Satana hian Pathian tih dan a copy, a modify zel, a copy zel anga mahse ni chiah si lo hian. Chuvang chu Satana pawh hian ama ta te chu chhinchhiahna hran a nei a, a chhinchhiahna sil atan hianin 166 a ni dawn a. Keini pawh Pathian ama ta te beram lo thisen a hrin te min chhinchhiahna chu pawn lam chal leh taksa pengah ni lovin chhungril thlarau thinlung chhungah a lo ni zawk a. Chuvangin Pathianin a hmangaih a fate min chhinchhiah apiang te chu kan muthilh lai, Kan buai lai, kan man lo lai pawh a rawn thlen hun nen a intawk hunah chuanin automatic in lak kan ni fo dawn a ni. Engtik lai pawhin hmeih kan ni dawn lo tih amah khanna a ni. Chumi atana mi buatsaihtu chu Pathian a ni, zakhamna thlarau mi petu kha. Korin lehkhathawn pahnihna bunga changa ah kan hmu leh bawk. Chumi avang chuanin. Tan tan leih, magnet, thir in thing a hip ngai em? Hip lo. Hnai te pawh in ti la, a hip tho vang em? Hip lo vang. Thir in thir a hip ang hian kan nunna Krista, Krista hi eng nge ni? Kan nunna a ni. Kan nunna a ni. Kan nunna Lalpa Krista, kan lu ni bawk, kan nunna ni bawk. Krista chu a lo kal hunah kan thil hnar bawrh mawrh lai pawh lo ni teh reng se, thir chu thir vek a hi bangin lak chhoin kan awm tho tho dawn a, kan nunin zawm kan ni tlat avangin. Chumi avang chuan he beiseina lawmawm hi kan neih tlat avangin inthlah dah thei a ni lo. He beiseina Isua chunga hemi beiseina min zam lawk teh u. Ama chunga tu pawh ama chunga hemi beiseina nei apiang chu amah thianghlim angin a inti thianghlim thin. Thlarau Thianghlimin min ti thianghlim hun a awm a. Ringtu Thlarau Thianghlim leh Pathian thu avanga inti thianghlim hram hram hun a awm bawk a nia. Pathianin a khawngaihna avangin kan chhungah ti duh tur ten, ti chak tur ten, a lawm zawng atana ti tum tur leh bei turin kan chhung a thawk reng tawh. Ni lawm ni? A chhia a tha hei ka ti atan mawi lo mawi zawng zawng hi kan chhungrilah hian engtik lai pawha 24 hour a kawng mi kawh hmuh a, A lawm zawng atan ti tum tur te, ti thei tur te a keimahni a thawk rengtu hi kan chhung mi thlarau ni zawk daih. Chumi thawhzia ang zel chuan ringtu chuan pawn lam sual leh kawchhung sual lakah nitin a inthiar fihlim thin a ni. Inthiar fihlimna chang hre lo ringtu chu ringtu tawp tak a ni ang. Ni lawm ni? Chumi avang chuan chumi beiseina lawmawm nei apiang chuan amah a thianghlim angin a inti thianghlim thin a ni tih hi ringtu nun a ni. Duhtawk a tlanah a khawsak lam kha chu a lang lo hle mai tiru. Aw, a khawsa thei bawk hek lo vang ni lawm ni? A chhungah mi tla dah duh miah lo, mi sitik lutuk, minung Pathian mizia, God's nature hi mi ringtu in a kawl tlat a. Chuvang chuan a chak ang angin duh duh a thla a zap thei lo hrim hrim. A chhungah hian a tui zawnga kan chakna anga tui ve lem lo minung nunphung hran nei hi kan chhung kan kawl tlat mai a. Kan chhunga minung kan kawl hi thil thi a ni lo a nia, minung a ni. Duhzawng nei a ni, ze nghet nei a ni, sual ngei thei lo a ni, tawp ngei thei lo a ni. Thil tih leh tih loh, tih sual leh tih loh sual sawi sawi suh, rilru ngaihtuahna bawlhhlawh pawh ngei thei lo a ni. Chu minung chuanin nitin nitin a thaw tak hmanga missile fai zel hi Kristian ringtute kalkawng a ni zawk a. Chu beiseina lawmawm chuan ringtu hi chhelna kawngah te, teimak leh zualna kawngah te nitin min siam thar a, min chher hriam a, min sawi zawi a, min ti puitling thin a ni. Chu chu ringtu chuan kan hriatfiah a tul em em a ni. A tul em em a ni. Isua vawi hnih a lo kal lehna ah step pakhatna mi thianghlim lawr hi amah Isua ngeiin Johana bung 14 chang thumah a sawi bawk a, hei hi thutiam a ni. Thuthlung hlui zawl neiin an hria em? An hria em? Hre ve lo. Rapture hi Thuthlung hlui zawh leh ho laka thuruk a ni bawk. Hei hi Thuthlung hlui zawh leh ho laka a thuruk pakhat kha eng nge ni kha? Kohhran ram a ni. He Kohhran nikin ni a a dintu Isua ina a chinfelna dan pawh Rapture in a chingfel dawn. Hrethiam em? A kohhran ho chung thu chingfel tur leh la chho tura a lo kal pawh hian lei a ke phan a rap miah lo vang. Chhum zingah kan chung thu hi chinfelin a awm dawn a ni. Chuvangin thuthlung hlui ho, dispensation a awm ho, zawlnei ho laka thu ruk tawp an hriat phak lo thuruk a awm chu vawiin khawngaihna avanga chhandamna dispensation a kohhran ram hi ni a. He thuthlung hlui Juda ho hriat phak lo bawkin he kohhran hi chhum zingah A ruk i lak chhoh a ni leh dawn. Hrethiam em? Juda ho ve thung chu an dispensation Pathian enkawl dan hi tisa lam thil vek a ni. Tisa lam vek, tisa lam vek a ni. Keini ve thung chu thlarau lam thil vek a ni. Kan awm leh dawn. Anni ho chu mihring mit hmuh, mihring tak tak a mawl ho te an bei a, an laka thla ho te an bei a, Kanaan a mi te an bei a. Tichuanin, van chhang mana kha a tak takin ta tisa.